idu thu sam nun le inun man lai dai dang tu chu du than na ani episode masalama kan hu to ang khan Queen Medusa chu in cultivating Yellow Spring chunga aoma huang tian chon be le ruk bo atumani ma se sawian chu Medusa humhim turin ahun taka aron thlenga thinrim takin huang tian chu abei ta ani nasa taka anin be hnuwa sawian chon ang ri buta lotus flame chu abot se fel to a huang tian chu atek atum ma se chu tilai tak chuan Queen Medusa chuan a cultivation breakthrough chu azota a lotling takin 4-star dosing level a akai chhota ani pressure chak tak mangin huang tian chu aron danga na takin a hliam zui bok huang tian chuan tlan thiat atuma an bei chun zom zelani chuan tuna ancient red dragon clan a om an thian nu zi an chu an chan chuak thei don lo ti a hrila chu hriat chuan sawian chuan zi an chu din hun hloma a om ti a hreta a chan chuak tomin kal ngal mai chu adu ma se Medusa chuan huang tian thana hunrei tak ama mo don lo ti a hrila chumi hnu loka chuan Queen Medusa chuan huang tian chu a thatta ani ti chuan sawian chuan special crack portal honga Queen Medusa nen chuan zi an chan chuak turin ancient white dragon clan lampan an kalta ani ti chuan hetatang hian episode thar chu a intran ta ani East Dragon Island lo be to tu Northern Dragon King 3-star dosing late stage chu demon maktaka ain thak ti kan hmuwa Southern Dragon King le Western Dragon King tenen an nizom khoma he wang hin achakna chu nasatakin apunga 6-star dosing early stage level a omani zangain telovin zi an chu abeya Eastern Dragon Island sipai te po chu amite chun an bei ve bok indona chuana hun hi Northern Dragon Island ania Northern Dragon Island pumpuya chon indona ra phlak tak a thleng mek ani chumi hnuah chuan asin chu sawian le Queen Medusa te a ain thlaka ancient white dragon clan lampan chuan an kal zela konglaka chuan Queen Medusa chuan sawian hena Yellow Spring a ain thiar film line engthil nge thleng ti azolta sawian chuan engki masoi fia ancient white dragon clan pol pathum ten zian tha tuma Eastern Dragon Island an be dan po asoi telbok an indona masazoka chuan Dragon King pathum te chun na takin an hliam vek ti asoya chuwang chuan zian tan chuan ancient white dragon clan inzom khom ti le chu thil olsam tak ani aring ma se thil engemo akal sol ani nge yangati sawian chuan chu tiang thu soila chuan akuta dragon sil chu en ngal zata sil chu achak lo zo zawa zian ora chu abo chhozel ti a hre thei Medusa hena zian hian hliam na tak atur to ani nge yang ran takin zian hi kan chan chu angai ani atia chuti lai tak chuan zian ora chu sawian chuan a hre thei to tuna indona chuan hun Northern Dragon Island chu an hnei to hle ni ina lang sawian le Queen Medusa te chuan chulam chu chak takin an pan le ta hitila hian zian chuan asphere mangin Northern Dragon King chu bei dong takin a bei me kani ma se Northern Dragon King chu sakol angmaya hlom alo ni to a ate ka piangin zian chu anung tol angai zela a hliam po ana to hle ti a hriat Northern Dragon King chuan energy beam chak tak mangin zian chu akapa chu energy beam chak tak a block na chuan zian chuan a chakna a hlo na sa hlea thisena phu chuak thot bok zian hian tuna a bei dan ringo thi chuan Northern Dragon King chu a hne theilo ti a hre thiama chuwang chuan rang taka hnung tolin a Dragon Emperor bloodline thil ti thina chu a mangta Dragon Slaying Sword chu activate ta ani he Dragon Slaying Sword thil ti then hi chu kan la hre theu ome ma se he Slaying Sword hi chakhle ma se he hian a chakna chu na se takin atlak niam tir theya rei tak man chi ero ani lo ti chuan zi an chuan strike hlom tak mangin Northern Dragon King chu akap ngala chu chuan Northern Dragon King chu su in le atlak hunghal rum mai tuna chuan Dragon Slaying Sword chu zi an kuta om to a thil ti thena chu a hlom to hle chuti la chuan Northern Dragon King chu aron tho chuak le a zian kuta Dragon Slaying Sword a hmu chuan hlona anei ti a hmu thei zian chuan Dragon Slaying Sword mang chuan Northern Dragon King le anung zui tu te chunga pressure na tak a chuak ngala Northern Dragon King chuan zian hena kha Slaying Sword mang tu khan nangma ngen i life essence i halralani engchen nge hetiang hian i man reng thei don ti kan hri ang chu atia zian chuan heti hian a chang le ta i thi ma chuan ka mangang ti in Northern Dragon King lama chuan slash attack hlom em me a thon thlangal ma se Northern Dragon King chuan chung slash attack te chu
alo bum zela zian po chuan slat sak tak dang hmangin a attack zui zel bok chutia a attack zui zela wang chuan atopa Northern Dragon King chuan a bum seng talo slat chuan aron suta chu Northern Dragon King hian block thema se chu chuan pok na tak le hlom tak a thlen ngal ma se hetiang slat sak taka siam chu awang hian zian hian a life essence tam tak a hlowa chumi awang chuan a chak lo tran ta tlat mai boro khuare hnu chuan Northern Dragon King chu mak tak main liam tor lovin a din na ngai a lo la ding renga chuta zian hne na chuan min thatang mo chumi ma chuan imi te I chan chuak thengem ti kan enang chu atia chutiang a soi hnu chuan secret formation pakhat activate ta chuti ro chuan ring takin ami te chu thu a pe a ka elder teu local ro he formation hi ka ti zo ma lo chuan min lo veng hi mang cheu ati a thu pek an shed rol chuan Northern Dragon Island a elder te chu Northern Dragon King bula chuan an ron ding ngala formation chu activate turin an puitan ta ani chuta chu formation awang chuan Northern Dragon King tak sa chunga tang chuan energy hlom tak aron chok tan ti kan muta a ring takanuin Northern Dragon King chuan zian hne na chuan voina ka Northern Dragon Island a in lo kala heta tang hian tuma dam takin in chuak lowanga ti chutiang a soi hnu chuan Dragon Transformation Array Demon Formation Tier Sheet Formation tang chu activate le ta ani zian de a elder te chuan formation activate lion chuan anmang ang hlea elder te chuan hlau thong zet hian hei thil theilo ani hei Dragon Transformation Array Demon Formation ani aren sunga om tu po an chakna chu alak chhuwa sak vekang Northern Dragon King hi a to em ni ami te nge po an thivek don ani hi anti zian chuan thinrim takin Northern Dragon King hne na nang hiram huai ni hi ti in Ancient Void Dragon Clan sipai zongjong te hne na ka thupek hi ngai thavek ro rang takin hnung tol ula e hmun tang hian intiar film ro ati ma se van doi thak takin atlai zo to formation chu Northern Dragon King chuan activate vector vana tang chuan energy layer rang alo chuaka a hnoya Dragon Clan sipai te chu amana an essence chu formation chuan a hip sak ngala heti la hian Northern Dragon King chu a zo vector belma le ami te po athia rang to lo a hmeltha te rolin ama zui tu sipai te po a formation mang chuan aman ta veka energy absorb tam chen hnu chuan nuam ti takin anui zui chiam bok chu a hmu chuan zian chuan elder te na chuan kan mi te khilo chan chuak ro ken kalo ti to pang ti in Northern Dragon King chu a charge ngala chuti lai chuan a elder te chuan an mi te chu pakhate te chuan an hruai sona heti la hian Northern Dragon Island a an elder te chuan heng zongjong hi an lo thi renga voile khata chuan Northern Dragon King chuan he chakna hi ala tok lo chakna tamsok kamamo in chakna po min pek angai in chakna zongjong kha ka du ani ati chu an hriat chuan elder te chu an hlau thong hle a anuna zo sak turin an nge na sa hle kalalpa khongai za aina lanti ro ilama kan tang ring don anti ma se Northern Dragon King chuan ngai thak tumna anei ei lo elder te chuan anun na chan him tumin tlan chet an tum ngala ma se Northern Dragon King chuan tlan choti ra tum lo sakson technique chak tak mangin elder te chu alama a hruai kir le a heti hian a soi zui nangni elder te hian kalaka rin omna thuin tiama inlaltan inuna inhlan hun a thlengta ti in tharum mangin anthil ti thena chu a hip chua sakran ta ani elder te chu hre om ti takin an au chuaka za ngai sham turin an ti ma se Northern Dragon King chuan an chakna chu chol san lovin alak sak chhun zom zela an hena Dragon Island pali te hi kenzom khom ti le hnuwa chuan in pangalim ka siamanga in pek na hi tuman an the ngil to ngai lawanga tia chutianga asoila chuan an thil ti thina chu ala chuak veka a thata veka ni chutianga chaknan satak alak lu hnu chuan Northern Dragon King ora chu a hlom zual kher mai ma se he thil ti thina na satak hian ati a veka ni ramhoi a angmei nui chungin zian lampan chuan akalta a ke pen tin mai chuan energy flom tak a chua zian chu kokin no pang molutuk khongai na kalan tira revak lodam ka phal sak che ani a chan chu itak sa chunga Dragon Phoenix bloodline kha puitling le zo se ka du wang chawani tuna chuan keima ngen ka that chenga Dragon Phoenix bloodline kha kalak sak don che ani tuna chuan Northern Dragon Island a iom to ingwain nge nang po hi ka ti hlum ve lawang che I Dragon Phoenix bloodline mang hian Ancient Void Dragon Clan chanchina mi chakber kala ni anga tia
chu tiang a soi hnu chuan anui suka chuta aku chu formation lam hoin a han phar chuka formation chunga tang chuan dragon slaying sword arun chuak chu dragon slaying sword ta hmu chuan zian chu amang ang hle engtin he tiang hi om thei engtin nge dragon slaying sword hi a man ve thei ti in beile tur chuan a in bo se nga ma se northern dragon king hian zian chu direct in a beilo chu ai chuan slot sak tak a bo se ya eastern dragon island sipai chu a beita zoka northern dragon king chuan zian mi zongzong chan chu i du ani lom ni hero ni theina hun thaka pele ang che ati eastern dragon island sipai te lam hoya slash lom tak a thlo ti lai chuan zian chu an ma a thlok phei ngala ami te hum himna slash attack chu a block ta ani dragon king lama hoile dro chuan dragon king chuan dragon slaying sword pangin slash tam tak aron thon zui le chu chu hmu chuan eastern dragon island a great elder chuan zian chu alo ngai to hle a ma se zian chuan great elder hne na chuan min ngai to su midang zongzong kha an rang thei ang peri chan chuak ula lai hmanga tang hian roi bo ro uati chu chu hriat chuan northern dragon king chuan ri zat me cha thian dragon empress ro pui tak ini tak zet ani ma se katan hin in nok sak ma ani ati zian chuan heti hian a changa nang hiram huai ni southern dragon king le western dragon king te kha I thian an ni a chuti chung chuan heram huaya in siam theinan an chakna ilak sakani ti in thinrim zetin zian chuan asort mangin northern dragon king chu a beile ta ma se northern dragon king chuan a dragon slaying sword mangin zian attack na chu alo block saka zian hne na ani kha an tangkai to lo katan chuan hlutna an nei to lo an chakna kalak hi ka thil tumti hlotin nan ala tok lo ti in chu tiang a soi hnu chuan zian chu na takina vaya zian chu a tol le dor northern dragon king chuan be zom pa chuan zian hne na an chakna kha ka chakna nen ka zom hian ka hmang tangkai thei zo kang chu ba ka nangma thana le ilaka phubalak nan ka hmangang ti ka tiam pokani ti in a dragon slaying sword chu zian lama availe ta zot zot mai ma se zian chun a dragon slaying sword mangi chung strike te chu alo block vele a zian chun thinrim se thian ram huai ni ancient void dragon clan hi ikuta a om hi ka phal ngai lovang ma ni hnung zui tu te po ti hlum tre lo sakol ini ati chung thu te chun northern dragon king chu ati thinrim hle a slash tam tak mangin a ai na sele zorin zian chu attack zui chu tian sa taka attack pa chuan zian hne na man lai tang to in void dragon clan a dragon emperor pakha chawan om theya chu chu kei ba kani ancient beast clan zongzong zinga indo mi chakbel kani yang mi zongzong ka ma an ku nang he thil ti then hi ka ta ani nang hi mi a takini engtinge min dan thei in rin thi turin heta hian ilo kalani ti in athu soila chuan aspi chu na sa takin asang chho zela ma se zian ero achak lo tel tel thung northern dragon king chuan a strike chakber mai chu dragon slaying sword mangina bot saya zian chu a charge le ta ani hetila hian zian hian inveng turin chakna anei to lowa a elder ta chuan hlau thon takin film khur tura tin an lo aw zui northern dragon king chuan heti hian a soi zuya a tok to I thi hun a thleng ta ati chutia zian a tha don lai tak chuan bongroka special crack aloin hong mala portal chunga tang chuan sawen chu hero ang main a hun taka lo thleng le ta a heavy ruler mangin sawen chuan northern dragon king chu aron vai burmaya me al hlom chuan northern dragon king chu anorson nga chu me al kan chu dragon king chuan na ati hle atopa chuan sawen le queen medusa te chu zian chan chok turin an ron thleng ta sawen chu thinrim nei na khata northern dragon king chu enin heti hian a soya nang putar zian I bei awang hian nangma ngein I thina tur kong I zo ani tun tuma hi chuan idam kha chuak to ho lowanga tia eastern dragon island elder te chuan sawin lo thleng an hmu chuan an lom hle abula an in teleport ngala zian point sawin le queen medusa te lo thleng a hmu chuan alom hle bo sawin chon rang takin pil ala chuaka medusa hne na pein 80 turina tia queen medusa chon pil chu la in 80 nga chuti la chon northern dragon king chu mong changin alo ding chuak le a thinrim za thian huang tian chu awatang kai lo ngai ve sawin hi rei lo te po adang theilo milak tak lo takani ati north dragon king le huang tian hi an lo la thok dun reng ani chuti lai tak chuan zian chuan thisen na khu chuak ngal zata chu chu hmu chuan sawin chu a hlau thong hle engtin nge he hi ani thei tinge ka dam doi pil khan ati dam lo ti na ngai tua northern dragon king chu sawen ma aro in teleport ngala yana hne na achan chu ka dragon transformation ba thil ti thena in ahmong to wanga ni abik takin dragon phoenix bloodline nei tu tan chuan thi pui thei ani ati
chu hriat chuan sawen chuan purifying demonic letters flame chu activate ngala zian taksa chuan demonic flame chu a thon lut ngal chu chuan zian taksa om blood aura chu ati thiang hlim ngal veka ati bo ngal vek bok chu wang chuan zian din hun chu a thata hle a Northern Dragon King chuan chu mu chuan amang ang hle hei enge ni ngai purifying demonic letters flame anei mo ati ka dragon transformation blood aura hi hetiang olsam takati thiang hlim le pai bo hi a theyang ti ka lo ngai tu ngai lo ati heti la hian Queen Medusa chuan sawen hena khiputar thattur khen ka puina imamo ematia sawen chuan hemi su hlen 6 star dosing level thlengma se a combat power dik ta hian chutiang level chu ala thleng kim lo ati tongkam takin soila sawen hen ama chawin a tha thei nge ya ring ani chumi hnu chun sawen chu zoi Northern Dragon King lampan chun akal tanta sawen thinduna chu anasa hlea akape na pengin space a crack aron lang chuak thin mason zel pa chuan sawen chuan I thian te ngei po iti hluma nang ang miten omle zangai na nei lo hi kala hrengai lo chuba ka zian I hliam ngama inun na manga irul let nge ngai do na ni atia chu tianga soi hnu chuan sawen chuan ado siang ring chu activate ta Northern Dragon King chuan sawen hena nang ma chau khan min hne hi in ring reng em ni ati direct a chang lawin sawen chuan a heavy ruler nen chuan apan zui nga Northern Dragon King chuan anui zata chu tiang taka thi ichak ani chuan a thae idu thu sam chu ka ti hlo tlingang ti in Northern Dragon King chuan a dragon slaying sword mangin sawen chu a beilet ngala anin sudna chuan energy flom tak a chhuwa zui ngal a hmong chu an na rem hle hunrei vaklo ain nor hnuwa sawen chu nunglama a tol leta chuta Northern Dragon King chuan a rolin slash attack tam tak chhuwa zui a beizui zata direct a block thailo attack a tamnu tu ka wangin sawen chun a 3000 lightning movement technique chu activate slash alampan local te chu rang takin abuma chuti ro chun a heavy ruler chu chak takin aspina a che vela slash attack la omte chu ati cheta vek ani slash attack te chu ati top nuwa sawen chuan a ruler chu aman le a in bena chunzom turin ein bot sai ngal chu mo chuan Northern Dragon King chu a thinrim hle mea tuna achakna hi ala tok lo ti hre chiang hle chu wangin vai khadang dragon slaying sword chu boro ka achoi sang le a bula omsi paite chu a that le tanta an energy essence chu slaying sword chunga a absorb a heblu ta ani chana tam tak alak lu hnu chuan a 10000 swords technique chu activate ta dragon slaying sword chair sen lo an ron lang zui ngal sawen lampan chuan a tir zui ngala chu alo mu chuan zian chu alo hlau thong hle chu ti la chuan Northern Dragon King chu indring tok takin anuya he ta hi engtin nge ibum le don ti kan enanga ti sword tam tak chair set lo chu sawen omna hmuna chuan ata pokna tak mai chu chuan asiam zui zian le Queen Medusa te pani chuan sawen chu an ngai to hle a mase sawen a o chu mai khukar tang chuan aron ri chuak ngala Vastra glass body technique chu alo activate alo ni sawen chu a Vastra body nen hlem pakhat ma nei lawin alo chuaka chu mu chuan Northern Dragon King chu amang ang hle sawen minwenga thindim na chu mu mai the ani lo chumi hnua sawen chu energy sphere chak tak parok chu Northern Dragon King lampan chuan a thlo tira ama invenan Northern Dragon King chuan energy shield asiam ha ma se sil thian energy sphere paruk chu adole theilova a chechiang hle energy sphere te chuan direct in andenga chu wangchon Northern Dragon King chu na takin ain hliam le ani sawen chu a form pa ngaya akir le ngala ma se Northern Dragon King chuan a hliam ti damnan le a chakna anei le theinan midang chakna chu a hiblut le ngala chu mu chuan sawen chuan Eastern Dragon Island a elder na chuan in mi te khi chan chuak ro heram hoi hi kalau boi puyang an blood essence energy hi absorb lo tur ni lawati elder te chuan a thu pek chu an zom ngala hian Northern Dragon King chu ati thinrim hle thinrim se thian nang hi ka da bawat che ingai ani ti in aku chu bawro ka a han phara but essence energy tam tak a khol khom chu liquid energy sphere a condense ta chung energy sphere lo nai to taka mu chuan sawen chuan a yellow spring pump technique chu activate in a chang let ve ngala chung technique pani ta chu mid era ani suwa pok na MMA chu a chuak zui le
mei khua re ro chuan Northern Dragon King chuan liquid energy sphere tam tak asiam le man to ti alang jase tanui chung hian tlangwa ithisen a hian thisen rim tui mak tak mei ka hre thei Dragon Phoenix thisen I point ithisen hi arim tui jok ka tha hnuwa ithisen zong ka infect anga tia chu tianga a soi hnu chuan sawen lam hoin energy sphere attack zatam tak ati chuak ta ani attack zong bok chu thil theilo ani awangin sawen chuan bum atum le ta Northern Dragon King chuan anui za chun zom zel ka tha te chuan I thian te po andam chuak don lo pakhate te ka ti hlum vek don ani ati chu thu hre chuan sawen chu a thin rim zual sawa 3000 landing movement technique manga chung beina pum pel lai chun heavenly fury shock technique chu activate ngala chu soul technique chak tak ania Northern Dragon King laka manatu mani ma se Northern Dragon King po hian a soul technique 10,000 souls bodon ti chu activate in a chang le ve ngal po formation dian tak alo langa chumi chunga chuan tharau sangtam tak alo lang hi po hi soul technique chak tak ani Northern Dragon King chuan sawen hena kha I soul technique kha I chuang hle ni ina lang ma se ka laka engma ani lawati asoi hi adikani Northern Dragon King soul technique hi a hlom zo sawen heavenly fury technique chu osan takina hne a ati chezui ngal vek bok chu mu chuan sawen chuan makati hle tun mai 10,000 souls bodon technique hi alo mu to ani hall of souls le hun clan member te technique man thin ani a hun mi seng pokhan a mangani kha chu hriain sawen chuan hun clan nen po in zom to ani mo phatsan tu ten takini ati Northern Dragon King chuan hit hian a chang le ta in phatsan na a lo hun clan hian ka hne na tangin thil an duwa ke point ka pe a an hne na tangin thil ka duwa an ni point min pe ani nang ang machine mai hian isha thiam ve lawang tuna chuan ka thil ti thina dik tak muturin in buat sai ro atia chu tianga soi hnu chuan Northern Dragon King chuan attack chak tak dang a buat sai tan ta ani a che vela mi te hne na tangin but essence energy ala lut le a chu wang chuan Dragon Clan member tam tak an thile ta ani chu mu chuan ji an ril ru chu an na hle a ti to pa du ani ma se atak sa achak lo awangin a hriat na hlo zui ngala ni kho threloin om zui ngal khwim mi du sa chuan alo man wata jian chu no pang angin ain thlaka he hian a chaw hle ti alan tir chiang hle thil thleng zong a buin sawen chu thinrim takin a au choka Dragon Emperor lal thu thlenga wang hian ancient Dragon Clan member engzat nge iti hlum don sakol I point irap thak jok to ati Northern Dragon King chu anuya ina chu chang le tin thisen le tharau chu thil ti thena thuruk dik tak chu ani apahnia ka nei chung chuan tu mai min hne theilo thil dik lo hi ka ngai tu lo mi chak lo chau hian chu tiang thil chu an soi thin hun kan nen hian hmelma in ni ti ka ria ka tha hnuwa chu chuan I tharau chu an hne na ka hlanang an lom hle anga ancient Dragon Clan Dragon Emperor dik tak pakhat ka ni ti min hra reng to ang chumi hnuwa chuan tu man min do thei to don lo central plan song ami te hi kahma an kun ve ka nga tia chu tinga soilai chuan ama le Dragon King dang pahni te dragon form dik tak chu a ko choka chung dragon mang chuan sawen chu be atum le ta ani sawen chu enin heti hian a soya ran nung ti lo chu engma ini lo nang da bo che hi thil har sal lo takani chu wangin thi turin in buat sai ro tin chu ta dragon lian MMA pathum te chu sawen lampan chuan atir ta a ma se mak tak main sawen hi a che son ei lo dragon pathum te chuan an chakna zong in be ma se pen khat po an no le thei lo ani sawen chuan energy vai khati chuakin chu chuan dragon pahni te chu ati chengal veka Northern Dragon King a dragon form chaw a om to chu mu chuan Northern Dragon King po chu amang ang ru hle a chu ti rol chuan sawen taksa atang chuan flame energy a run chuak ran bok thindrim na khat sawen chuan mi zong aya chungnung zoka om chu supreme cultivator chakber chavin a phuti isaya chu tiang chu nangma ni in ria ma se supreme cultivator dik tak chu nangma ang hi an ni lo an mi te an thatlova an mani nampo an phassan ngai hek lawati athu soila chon sawen chuan dragon la om chu alua thamin leya apai thluwa dragon chu zoin abozui ngal sawen chon a soi chun zama dragon emperor kan ni in tifowa ma se chu tiang ni na chu I phu lo ani na taka chuan ancient Dragon King tia ko po I phu lawati chu tiang a soi hnu chon sawen chuan heavenly flames still ti thina chu a rolin a chhuat tir ta
heavenly flame se chu ataksa anin zom khom main mei puilian tak ang main a chevela an pung khoma ti chuan sawen taksa chu zoi zoin an thlak tan ta ani hei fusion technique ania sawen chu a heavenly flame zong net anin zom khoma siawi po atelani hei hi sawen an fusion technique aman masak berna ani ataksa la heavenly flame zong chu anin zom khom veka hei thlak danglam na hi destruction flame formation ti in avo ani chu forma in thlak nu chuan sawen chu purifying demonic lotus flame nin khan anin ang hle anunga chuan flame wings alo langa chu chuan ain thlak danglam na chu thil chak tak le ropui tak ani ti atilang chiang hle ti chuan northern dragon king chu en renga sawen chuan nel om lo se thian northern dragon king thi turin in buat sai ro I hun tok batheng don ta atia ti chuan episode chu heta hian atop ta ani adot le tura lang tur hi preview a oma I hmudu ani chuan comment a link kha I click mai don nia min lo thlir sak awangin lom thu ka soye